Hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 27 chang 45 atangin i lo ngaithla ang u. Isua a thi. Tin, chawfak hun a chin Beliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Tin, Beliang mun hun lai vel chuan Isua chu a ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin a au chhuak a. Chu chu, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? tihna a ni. Tin, a kianga ding thenkhatte chuan chu chu an hriatin, He mi hian Eliza a ko a ni, an ti a. Tin, an zinga mi pakhat chu a tlan ta nghal a, sponge a la a, uaiin thurin a chiah a. Tiangah a tar a, a han intir a. Tin, midangte chuan, Awm rawh se, amah la thla turin Eliza lo kal emaw i en ang u, an ti a. Tin, Isua chu ring takin a au leh a, a thlarau a thlah ta a. Tin, ngai teh, Pathian biakin puanzar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a. Tin, lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khi chat a, thlan te a lo inhawng a, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin an awm ta a. Chungte chu a thawh leh hnuah chuan thlan ata lo chhuakin, Khaw thianghlimah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a. Tin, sipai za hotu leh a hnena Isua venga awm ve te chuan lir nghing leh thil awmzia te chu an hmuhin an hlau ta em em a, He mi hi Pathian Fapa a ni ngei mai, an ti a. Tin, chutah chuan hmeichhe tam tak A rawngbâwl sak chung zela Galili ram aṭanga Isua rawn zuitute chu an awm a. Hla tak aṭangin an thlir a, chung zingah chuan Mari Magdalini te, Mari, Jakoba leh Josea nu te, Zebedaia fapa te, fapa nu te an tel a. A thu kan chhiar te, kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Kan thuchah ngaithlatu hrephak zawng zawng te ka Lalpa Isua hmingin chibai kan buk a che u. Kohhran hoina program kan nei leh thei hi lawmawm hle mai a. Remchang takin tunlaiin Theological Education Board-in Cross Crusade an nei a, kan lo thlan lawk tawngin Isua Cross chunga a awm laia thusawi chawlhni hmasa khan kan ngaithla a, vawiinah kan ngaihthlak leh tur chu Cross ta Isua an ken beh laia thil lo thleng tih kha chawlhni hmasa khan ka sawi lawk tawh a, ka sawi lawk angin kan sawi thei dawn a, lawmawm hle mai. Pathianin kan zavaiin min awmpui sela, kan thinlung te hawngin ama thu ngaithla turin inbuatsaih teuh ang u. Vawiina kan thusawi tur hi ropui hle mai a, Pathian thu, Pathian thil tih ropui a taka hmuh ropui tak, awmze nei tak a ni hlawm a, Isua an ken beh laia thil lo thleng hi. Chu chu vawiinah hian ngun takin i lo ngaithla ang u. Lal Isua'n Kraws chunga awm laiin thu ropui tak tak a sawi tawh a. Ama sawi ni miah lova thil lo thleng vawiinah hian kan ngaihtuah tur chu a ni. Isua khenbeh khanin a Kraws an ken behna chungah khan Juda te lal tiin an tar a ni tih an sawi fo thin a. Kha kha puithiam lal hote chuanin an duh lo hle a. Pilata hnenah, Juda te lal ka ni inti tiin ziak zawk rawh. An ti a. Mahse nangin Pilata khan ka ziak chu ka ziak zo tawh tiin a siam danglam duh ta lo va. Juda te lalah an pawm reng reng lo va, Juda te lal tia an tar pawh chu indeu sawhna leh tih-elna a tar an ni a. Amaherawh chu Juda te lal dik tak a nih zia an hriat phak loh vang mai mai a ni a, tah chuanin an tar ta a. Mi an khen beh reng reng hianin a keng bet tak tak tute hi chu pali vel an ni thin a. An chin danah chuanin mi an khen beh hian an thuamhnaw kha a keng bet tute khan an insem thin a ni. Entir nan pheikhawk te, kawnghren te, kawr te, kekawr te emaw khatiang chi kha an insem thin a ni. Isua pawh hi thuthlung hlui lam atang daih tawh a lo sawi lawk thumvawr an insem tur te khang kha sawi lawk a lo ni. Tichuan, an han insem a, amaherawh chu kawrfual erawh chu zai tet lo ila, a tu emaw a chang bik tu turin hak theiin nei mai se langin thum vawr ila an tih avangin a kawrfual bik atan khan thum an vawr a, tikhan a neitu An zawnga an hmuh a changtu apiang khanin an nei ta mai thin a ni. Isua pawh kha chutiang chiah chuan midang an khen beh ang bawk khan a thuamhnaw an insem a, thumvawrin a kawrfual neitu tur an zawng a. Tiang chuanin misual ber an ken ve te ang chiah khan an han sawngbawl chho ta a, a Lal Isua dinhmun hi hrehawm hle mai a ni. Tichuan Kraws-a an khen ve a, a a thuamhnaw te an insem zawh chuanin thil lo thleng hmasa ber chu Isua tih elna, Isua hmuhsitna a ni. Kawnga lo kal a, Isua ken vena bula lo chhuak a rawn en reng reng te chuanin An an nui zat a. Juda te lalin lawmi intidamna lo chhuk ta che. Nang Pathian biakin thiata ni thum chunga sa leh thei i ni lawmi te an rawn ti a, an rawn ti el vawi vawi a. Pathian fapa i nih chuan kraws a ta kha lo chhuk ta che tiin an au a. Chutiang bawkin puithiam lalte chuan leh puithiam lalte leh lehkha ziaktute nen tih elin midang mah a ti dam a, mahni intidam thei si lo tih tein an au vel a ni. Kraws a ta hi lo chhukin intidam sela, Pathian Fapa nih meuh chuan khen ve atang khan lo chhuk ang miang tih kha an au hla an an au hla leh an chek sawmna a ni. Kraws bula an khen ve tualthattu an khen ve pakhat pawh khan midang ang bawkin a ti el a. Pathian Fapa i nih chuan intidam la, keini pawh min tidam ta che, tiin a va hau a ni. A A thianpa misual pakhat an khen ve tualthattu erawh kha chuan Pathian fapa meuh pawh i zan ang e, in ang rengin min hrem min min hrem hi tiin a zilh hau a. Chu pa chuanin a rilru a Pathian fapa nge ni tih pawmna a nei ta niin a lang a. Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che tiin a ngen a. A beisei aia ropuiin Lal Isua'n chhandamna pek tak thu kha chawlhni hmasa khan kan sawi tawh a. Tichuan, chutianga eu leuna leh endawmna, auhdawmnahna theihtawpin an tih hnuah pawh chuan Lal Isua chu a ngawi reng a, a chhang reng reng lo ang. A mak hle mai a, Isua dawh thei zia te, a ingaihtlawm zia te, Nasa taka chek sawmna pawh ngawi rengin a tuar a ni. Chutiang tak chu kan chhandamtu Isua kha a ni a. Chuvang chuanin Pathian Fapa a ni ngei a ni tih an rin theihna tur te leh mi mamai a ni lo, Juda te lal ngei a ni tih Chhinchhiahna tur van lam thil a lo thleng tan ta a, chutah chuan mipuite pawh an buai chai ta a nih kha. Pakhatna chuan khawvel a lo thim ta a ni. Bible-ah khan kan hmuh chu chawfa hun atanga tlai lam thlengin khua a lo thim ta vek a, ti a. Bible leh lintharah kha chuan chiangkuang takin dar 12 atanga tlai lam dar thum thlengin khua a lo thim ta vek a, tiin ziak a ni a. He khawvel lo thim vek mai hi ngaihdan hrang hrang a awm thei a. Thenkhat chuan sawi dal te tumin ni awk lem a niang an ti a, ni in awk a lem hian a lo thim vek thin a ni. Amaherawhchu thla vang lai hian ni awk lem a awm ngai reng reng lo va, ni awk lem a niang tia khawvel lo thim sawitute dinhmun chu a phet nghal a. Chuvangin thla vang lai tak a nia Lal Isua thih ni thih lai hi chuvangin ni awk lem chu a ni thei lo a ni. Tin, thenkhat chuan ruah thingpui kan tih ang chi hi a ni ang a. April thla chawhma lamah hian Palestine ramah hian Sirocco an tih chhum dum chhah tak a lo zing thin a, ni pawh a lang thei thin lo a ni tiin an sawi a. Tin, thenkhat chuan zirtirte kha an an ngaihtuahna a buai vek a, an khaw te pawh a thim zo a, khaw thim ni hran lovin khatiang ang khan an rilru leh ngaihtuahna thim avang khan khawvel a thim emaw an ti a niang an ti a. Mahse, hetah hian khen ve lai hian zirtirte tuman an lo zawn a chiah, a hmangaih zawn a chiah kha a awm a, heng hi chu thil ni thei a ni lo va. Tin, a midang a kheng bettute leh mipui ennawm en a lo kaltu zawng zawng te khan khawvel thim kha an hmu a, an tuar mek bawk ang. Chuvangin hei hi a nihna takah chuan kan rin dan ni mai lo sela, kan ngaihdan pawh ni mai lo sela, vanin Vanlal fapa thihna tuarin A thil siam ropui tak ni eng pawh chuan sunin a eng a chhuak ngam ta lo va, a thim ta vek mai a ni tiin an ngai a ni. Chu chu dik ber tur a ngaih a ni. Kei phei chuan a dik ber ka ti ngam a, chuvangin heti khawpa tuara thihna tawk ta Pathian Fapa hi a thil siam te pawhin an sun hi a awm ve reng a ni. Chuvangin beidawng taka ngaktu te, A Mari te leh Laizawn nu te leh midang hmeichhia eng awm zat Mathaia khan an awm thu a sawi a, John-a kha an awm a awm thu an sawi bawk a. Chawlhni hmasa a kan sawi tawh ang khan John-a hnenah phei chuan a nu Mari lo enkawl turin a chah nghe nghe a nih kha. Chutiang chu a nih avangin khawvel lo thim hi Pa Pathian remruatna, a Fapa Lal Isua tuarna hriatpuina leh khawvel miten an hmuh phak lo leh an hriat phak lo chawimawina chi khat a lo thleng niin a lang a ni. Tin, Zawlnei Amosa pawh hian chhun laiah ni ka ti Ka tlak tir anga ni ni en laiin ni ka ti thim ang tiin a lo sawi a. A hmasa bungriat changkuah khan chiang takin a inziak a ni. Chu ngei mai chu he zawnglei thusawi hi Lal Isua'n Kraws-a tur lai tak hian a lo thleng ta a. Ni a lo thim ta. Khawvel a lo thim zo vek ta. Rapthlak takin khawvel a lo awm ta a ni. JB Palm Santi chuan hla phuah thiamin, Ni na hmel a thuk ru a, a eng a chhuah ngam lo. Chhandam tun ka sual zawng phur a, Kraws a tuar lai khan tiin hla mawi tak a lo pawh a, kan Pathian kan fakna hla bu ah pawh a lo awm ve a ni. Ropui em em mai. Chuta tang chuan Khawvel mihring Lali chua ti duh dah tu te thinlung chu a lo buai zo ta a ni. Pahnihna chuan Pathian biakin puan zal tler tih hi a lo thleng leh a ni a. Hei hmanlaia temple an sak ah chuan Lal Isua hun lai thlenga an hman ah chuan temple chu pindan neiin an siam a, tichuan chu pindan chu puan vel an ti a, an zar a, a chhung chhawng lam chhungril lam chu hmun thianghlim ber, hmun thianghlim hmun thianghlim ber indaidanna an siam chu a ni. Hmun thianghlimah chuan puitiam ho te pawh an thu thin a. Hmun thianghlim berah erawh chuan puithiam lal ber kum khatah vawi khat chauh inthawina tur thisen kengin a lut thei chauh a ni. Chutiang khawpa hmun serh chuan tin puithiam ho an han thutkhawmna a la awm bawk a. Midang zawng zawng mipui thutna te nen khan a inhmuh pawh theih lo a ni. Inthliarna a awm a ni. Lal Isuan a thlarau a thlah a, Kraws a la awm lai hian thil mak tak mai chu Pathian biakinn puan zar chu A chung ber atangin a zarna atangin a rawn thler ta a. A hnuai thlengin, a tawp thlengin a thler vek a ni. Hei hi thil mak tak a ni. Hemi a thler tih hi miin an rawn ti thler ni lovin a tawngkamah chuanin a tawng a tekin kha puan kha a lo thler ta a ni. Isua thihna leh thawhlehna ina A rawn ken leh Isua thihna thuchah ropui tak kha puanzar thler atang khan a rawn keng a, chuvang chuan puanzar thler khan hmun thianghlim ber te, hmun thianghlim te a khang zawng zawng kha indaidanna awm tawh lovin A thler chhuak vek a, puithiam mo thutna te pawh a awm hran tawh lo. Puithiam lal ber leh puithiam leh mi pangngai ho zawng zawng kha ang khat an ni ta. Inthliarna bang a chim ta. Krista chuan engmah milian mipui khatiang ang kha thliarin a awm ta lo. Tiang tir a ni. A ropui hle mai. Indai danna pian a lo tawp ta. Hetiang hian tawite tein an sawi ta ila. Pakhatna chuan puithiam Puithiam lova Pathian nena inthawi thei lo, Pathian be thei lo in ti mai a. Chutiang mi zawng zawng te chuan puithiam ngai lovin Pathian kan be thei ta tih Krista thihna chuan a lo lang ta a ni. Puithiam hmanga inthawi chiah mai. Kawl a ni chhuak chiar a, inthawihna te khan sual kai dum a thi zo, a ti thianghlim zo lo. Ran thisen leh khatiang thisen khan engmah a ti thianghlim thei tawh lo. Chuvangin Pathian beram lo Lal Isua Pathian Fapa thisenin Sual kai dum a ti reh thei ta. Chuvang chuan puithiam rawih ngai lovin kan puithiam lal ber chu Lal Isua a ni ta, a va ropui em! Lal Isua Krista ah khan nun kan nei thei ta. Pathian betu zawng zawngin Krista address in Pathian kan be thei ta. Puithiam a ngai tawh lo. Puithiam te bawm a ngai tawh lo tih a entir a ni. Tin, ran thisena, ran leh a thisena inthawina khang zawng zawng khan engmah a ti dam thei lo va, a ti. A silfai thei bawk hek lo. Chuvang chuanin ran thisen a inthawi te ngai tawh lo va, thinlung chhungrila Lal Isua pawma la luta ringtuten Lal Isua hnenah anmahni an inthawi thei ta a ni. Chu chu Tirhkoh Paulan Rom bumsawm pahnih te khan a rawn la chhuak ta khawp mai. In taksa chu Pathian lawmtlak leh thianghlim ni turin inhlanah ka ngen a che u. Kha inhlanna mihringin Pathian nena a inhlanna, Pathian lawmtlaka thianghlim taka a inhlanna khan Beram no thisen leh a ran thisen zawng zawng aiawhin nangma taksa ngei i hlan kha a lo tawk ta. Puithiam rawngbawlna, Temple a bika rawngbawlna mipui ten an tih theih loh khatiang chi zawng zawng kha. a lo bo tak avangin Lal Isua Krista chu kan puithiam lal ber a lo ni ta a ni. Tin, zawlnei te hrilh lawk a ngai tawh lo, puansak pawh kan ngai tawh lo. Lal Isua Krista chu kan zawlnei ropui ber a lo ni ta. Tunlai hunah te hian thenkhat chuan zawl thu keng nia inngai an lo hrilh lawk a, an ti fo thin a. A dik tak chuan thuthlung hlui hun nanga zawl thu puan hun a ni tawh lo. Thenkhat chuan in lo hnial deuh mai thei e. Pathian in a puan tir a tu emaw puang rawh a ti nih chuan chu chu kan kan hriat phak loh thil a ni a. Amaherawh chu zawl nei ṭam, zawl nei anga awm, zawl nei nia inngai, zawl nei mal tak tih vel te leh thupuan vel te hi A ngai tawh lo. Lal Isua Krista ah hian engkim a chiang ta vek a ni. Chuvangin Isua Kristan mitin te hnenah thu a sawi a, Krista chuan kan innghah tawh vangin kan zawlnei ropui chu Isua a ni vek tawh a ni. Chuvangin vawiinah hian hmun takin ngaihtuah ila, Zawlnei inti a thupuang thin te, Pathian be hnai bik nia inngai te, thim thuah hnih tih vel te, a eng emaw hetiang ti ti te pawh hi Bible-ah hian thil lo thleng tur chu a lo awm vek tawh mai a, chu chu kan ngai kan tawh lo ve. Zawlnei puithiam lal ber Isua chu thing kraws chungah kan aiawha tuarin a lo tih tawh vangin Amah chuan nunna kan nei a, Amah chuan hriatna kan nei a, Amah chuan lawmna leh hlimna te engkim kan chang thei a ni tih hi I pawm ngam ang u. Chuvangin Pathian chuan engkim hi a ti thei a, Lal Isua'n kan hnen a awm reng a tiam a, a tul leh mamawh chu min hriattir zel dawn a ni. Pathumna chuanin lir a lo nghing a tih kan hmu a ni. Hetah hianin Lal Isua Krista lei leh van ral ber fapa thihna chu ama thil siam ropui tak tak te, nature pawhin an sun a, ni pawhin a hmel a thuk ru a, a eng a chhuah ngam lo. Chhandamtun ka sual zawng phur a Kraws a tuar lai khan tia la kan chak ang khan lir te pawh hi Pathian thil siam ropui tak a ropuina lan chhuah tir theitu a ni a, chuvangin Isuan thlarau a thlah hian lir a lo nghing ta vak mai a ni. He lirnghing hi a na hle awm a ni, lung te pawh a keh sawm vek a tiin an a inziak a ni Mathaia hian. Chuvangin chu lirnghing keh sawm chuan a a sawi nasa hle a nia. Hei vawiin kuminah hian vanduai thlak takin lirnghing khawchhak lamah phei chuan na tak tak an tawng hnem hle a. Aizawlah te pawh nizan lawk pawh khan a hriat ve deuh e te an ti a, kha tawkin a nghing a. Lirnghingah hian kan mikhual lo ve. A hlauhawm zia leh a buaithlak zia Japan ramah te lir a nghing nasa thin hle mai a, tuifinriat te pawh khawmuala chantir a, in leh lo tam tak te ti chhe thin a ni. Zoramah ngei pawh hian lir ropui taka nghing tura Sawi lawk tute pawh an lo awm thin a, amaherawhchu Pathian zahngaihna in vawiin hi kan la thleng a lo awm hle mai. Isuan Kraws a tuar laia a thlarau tha vele thil lo thlengah chuan lir nging hi a rap tak hle mai. Richter scale engzat nge kan hre lo va, a na hle a nih a rinawmna chu thlan te a sawi hawng a, khatiang khan lung te a sawi keh teuh mai a, chutiang ang hlauhawm tak chu a lo thleng a ni. Hei hian Lal Isua Krista hi ni mah mi na mai a ni lo, Pathian Fapa ngei a ni tih a rawn ti chiang a ni, an ti a, a ropui hle mai. Pathian Fapa thihna hi thihna na mai a ni lo va, mi zawng zawng chhandamna tura tuar a nih avangin Khawvel zawng zawng a hriat phak a, he van lam thil tih lo thleng hi a awm reng a ni. Chuvang chuan Pathian thil siam ropui tak ten Lal Isua chuan rawn sun a, a rawn tuarpui a ni tiin ka sawi mai thin. Ropui khawp mai. Chu chuanin thil danglam taka hlauhawm taka thil a lo thlen avang khan a khek bettute, ennawm thirtute an za vaiin an chi-ai zo ta. An chi-ai zo ta, hlauhna menin an hlau ta lo tih kha a inziak a ni. Chu chu nakinah tawh lamah kan la sawi zawm ang a. Chutichuan lo kalsan zel ta mai la. Johana hian Jona bungli chang Jona bung 19 chang 34 ah hianin Isua a naka an chhun chungchang thu a ziak a. Chanchin tha dang hian an ziak ve miah lo va, thenkhat chuanin a dik thei dawn em mi an ti a, rinhlelh theih tak khawvel ngaihdan a ngaih chuan a nihna lai te pawh a awm awm e. Mi khenbeh te hi an thi mai ngai lo va, ni ni thum te an au ruai ruai a, an dang te a char a, an lei te a khawng a, tiang chuanin tuihau dang charin an thi thin a ni. Isua erawh kha chu Pathian Fapa a nih avangin Hna rei tak tuar kha Pathianin a phal lo a nia. I kutah ka thlarau ka kawl tir e, Lalpa a chawl ta mai ang. Tichuan Rom sipaiten mi an khen ve reng reng hi an thih hma theihna turin an ke an tihtiah sak thin a ni. Rom sipaite khan lo kal a, tichuan Isua khan an hmu a, a thi der tawh mai, a ke tih tih a ngai lo, an ti a. Lehlam lehlama suam hmang te, tualthattu te an khaikan kha chu an ke khan ti chiak ve ve a, Isua erawh chu a ke tih tih a ngai lo ve. An ti a, an ti chiak ta lo a ni. Chutawng lui lamah khan a ke tih chiah lo tur ka lo inziak daih tawh mai a ni. Kan Lal Isua hi zawng Pathian thunungin engkim mai hi a chanchin hi a lo sawi ta a. Amah tak takin khawvel history-ah hian a lo thleng a ni. Mak khawp mai tir hu. Chuta thenkhatin an mak an tih deuh chu mitthi tawh reng reng hi an thisen a chhuak thei tawh lo a ni an ti a. Lungkhawl hi Thisen semtu a ni a, tichuan thisen an sem a, thisen kha hmun tinah lo chhuak thei ta a. Mi a lo thih tawh chuan a lung a chawl tawh a, a lungphu a awm tawh lo va, thisen sem tur a awm tawh lo a ni. Chuvang chuanin he mi ah hian sipai pakhat khan A nakah fein an chhun a, thisen leh tui a lo luang chhuak ta tlat mai a ni. Kan Lal Isua hi zawng mi danglam a ni. Mihring famkim, Pathian famkimin khawvelah lo kal mah sela, a Pathian zia nihna hi a lo lang fo thin a ni. Chu tak mai chu thil pawimawh tak. A na kha thisen leh tui lo chhuak chu Kohhran history kal zel lah hian thil pawimawh em em mai pawh a lo ni ta zel nghe nghe a ni. Johana rilruah hian hei hi a awmin kan ring a. Hei Johana hi an sawi peng leh zawk ta ila. A zirtirah pawh a hnena khenbeh laia awm chhun a ni. Mari te ho nen mipa an hmuh theih awm chhun, Isua lam tang awm chhun a ni a. He mi chanchin tha Johana hi Hmangaih Johana ngei hian a ziak niin an hria a. A hmuh ngei a ziak a kha a ni avangin rin leh rual a ni lo. Tisen leh tui a lo luang chuan. Zona lehkha thawn lamah khan Zona thawnkhat bung nga chang rukah khan hetiang hian a sawi a ni. He mi hi a ni tui leh thisen a lo kal a chu. Tui chauh ni lovin tuiah leh thisenah a ni tiin hriattirtu chu thlarau hi a ni zawk tiin a ziak zawm bawk a ni. Hei hi Johanan a ziak lai hian hemi hi a rilru a awm reng ang tih a rinawm a ni. Chuvangin thih tawh hnuah thisen leh tui Lal Isua lo chhuak ta a ni. Ropui hle mai. Tichuan, nichina kan sawi ang khanin mipui tam tak ennawm enna, Khenbeh ennawm tia lo kal an awm a, a khengbet tute an awm bawk a, chu chuanin chu chuanin heng zawng zawng hi an hmu a. Khawlo thim te leh lir hing te khang zawng zawng thil danglam lo awm ta kha An thinlungah a nghet hle ta mai a, ti danglamtu a lo ni ta a ni. A lo kal zawng zawng te ti danglamtu chu Isua Kraws-a ti a, Lianhing leh Khawthim te khatiang lo thleng ta kha a ni. Tin, chu mai chu ni lovin lirhing chuan lung te, thlan te a a ngawr keiin a a ti hawng ta a. Chu chu Mathai hian chiangkuang takin a ziak a. Lirhingin thlan a ngawr nghing. Lal Isua ring a kal hmasa tawh te, thlan a phum tawh te, Lal Isua vanga thi dawn lo ho te kha thlan a lo inhawn chuan an lo tho leh a. Tichuan, Lal Isua thawh leh rual khan Jerusalem khaw thianghlimah an lut a tiin a ziak a ni. Hei hianin Lal Isua chu A thlarau a thlah ve leh khan a tho leh dawn tih a chiang a, thaw lehna hma hruaitu a ni tih chiang a, Lazara a kaihthawh laia kei hi thihna leh thaw lehna ka ni a tia kha a lo thleng tan ta a. Chuvangin mi thianghlim tam tak taksa lo tho leh a khaw thianghlim a lut hi a rawn sawi tel ta a ni. Isua hi thawh lehna a ni. Thlanah an hmu hlen dawn lo. Isua hi a tho leh dawn. Thawh lehna hma hruaitu a ni. Ringtu zawng zawng te an tho leh ang a, ringlo pawh an tho leh ang a, chatuan hremhmun an lut ang a. Ringtu zawng zawng chu Isua ram buatsaihah an kal ang tih kha a dam laiin Lal Isua'n a lo sawi nghal vek a ni. Tin, Isua hian danglam em em na thawhlehna hma hruaitu a ni tih a rawn lantir bakah hian awm chu khatia an khen ve atanga rei lo teah a thi nghal mai kha a mak em em mai a. Hetiang ang hian an thi mai ngai lo, a chhan chu kut leh ke ah zangfarin an kheng bet a, an mawng zawnah cross ah hian an thutna tur an dawh a, chumi avang chuanin an thu ah hnuk han khawih mai leh thih mai na kha a awm lo va, tui hau dang charin khatiang ang khan a thi an thi thin a, ni hnih thum an awh thei ni. Ani Isua chu reilo te ah a thi a, tlai lamah thing hmain lak thlak a ni nghal a, chu chu danglamna a ni. Tin, nichina kan sawi ang khan Lal Isua chu a thih hnuah pawh thisen a la luang chhuak a ni. An vih khan ropui khawp mai tur a u. Thawhlehna thu te nen pawh han sawi zui nghal a chak awm hle mai a, amaherawh chu rei lutuk ang a. Tichuan, Kraws a awm lai ngei a thil lo thleng hian ringtute tan kawng Thlan thimin min hneh tawh lo chia a rawn puang chhuak nghal vek a ni. Chu chu thlarauin a ti fiah thin a. Davida chhungte leh Jerusalem ma awm zawng zawng ten Pathian khawngaihna an dawn chu Krista tuarna hian a innghat vek a ni, an ti a. Tichuan, vawiina kan thusawiah hian thil ropui tak tak, mihring finna leh thiamna in a zir chhuah phak loh a lo thleng mek a, ropui hle mai. Chu chu kan Lalpa a ni a. Chuvang chuanin Pathian Fapa tuarna rapthlak tak hian Kristiante chanvo ropui tak a rawn siam a, hlawkna tam tak kan nei a ni. Tichuan, Luka hian a sawi zawm zel a, Ropui em em mai chu sipai zahotu a khen beh a, Nasa taka sipai hotu che a thuneitu khan, cheksawrtu khan khawlo thim leh lirnghing te an hmuh khan he khai he mi hi pana mai a ni hauh lo mai, mi tha tak a ni ngei mai tiin Pathian a fak ta nghal a ni. Hrilhfiahtu pakhat chuan sipai hotu hi Isua thih hnua piangthar hmasa ber a ni e ti. Pathian a fak ta mai a ni. A hawn pawn a hawng hman lo. Khawlo thim leh lirnghing te an hmu a, Lal Isua zeizia a dang zawng zawng an khen ve a. An awm dan te nen a rang dang ta daih mai si a. Thinrim hmel leh hrehawm ti hmel reng reng Krista a lang bawk si lo. He mi hi mi that tak a ni ngat mai tiin Pathian a fak ta a ni. Tichuan, thil ropui tak chu ennawm ena ena lo kal khawm zawng zawng te kha khatiang lirnghing te, khawthim te danglam tak tak a lo awm takah khan an chi ai zo ta a. An nun kha a rawn sawi nasa ta lutuk a, an lo danglam zo ta vek a, an awm an chum a, hrehawm ti takin ennawmentu zawng zawng te khan, cheksawltu zawng zawng te khan an inchhir em em a, an lungngai a. Hrehawm ti takin awm chum chumin an hawng ta ni che maw le? E, misual khen be an khen be, misual ber nia leh an chek sawh thil an thlak a khan Kraws a awm lai pawn chawlhni hmasa khan chhandamna hna a la thawk zel a ni kan ti kha. Thlarau a thlah hnuah a chhandamna hna thawk chu lo lang ta. Cheksawltu leh ennawm ena lo kal zawng zawng te thinlung a tuiral zo ta. Awm chung chumin rilru hain hrehawm ti em emin an kir leh ta a ni. Awle, vawiinah hian kan thu ngaithlatu zawng zawng te u, hei hi lo ngaihtuah teh u. Kraws lera tui hal a au kha engtin nge tih ve dawn? A tuarna leh a hrehawm tihna zawng zawng te leh kan tana a inpekna min hmangaihna zozai kha chhang let turin i thinlung kawngkhar ka i hawng dawn em? Lalpa, ka tana i tuarna i na em mai a. Cross velah khan mi tam takin an cheng so che. Mahse i ropui zia an hriat chuan engtin nge an awm ta, an rum a ni. Kei pawhin Lalpa ka rawn pan che, i cross thihna chu ka rawn bel ta e tiin vawiinah hian cross a lal i suam lai a thil thleng hi i va hnaih ve dawn em? Chibai bukin i kun ve dawn em? Lalpa ka lo kal nangmah bel turin buanin min silfai la, i thisen hlu luang khan. Lal Isua naka an vi a thisen luang chuan vawiin thlengin Kohhran history ah thil a neih chu Sacrament Lalpa zanriah kan chan apiangin mi tam tak sual te ngaihdam nan a chhuak tur chuan Lola piang leh zel tur te sual te ngaihdam nan pawh, vawiina sual te ngaihdam nan pawh Kraws ah a thisen a lo chhuak. Kha thisen kha thlawn in far tir suh aw. I sual silfai nan, i sual silfai nan rawn hmang ve rawh le. Kraws leh rau khan nangmah vangin a tling. Tuihal dam char a awm. Vawiinah hian i lal i chhandamtu i pawm ve dawn maw mi? A tan i inpe ve dawn maw mi? A hnenah kal la, tuinung lui chu va in ve rawh le. Hrehawm tuara ruma kha i lal, i chatuan lal, i van khawpui luh theihna tura tuar a nih kha. Lali chu ka pawm ta che, vawiinah hian ka thinlungah lo chen la, kumkhua in min awmpui reng ang che, tiin Lali chu a au vil a. Amah rawng chauh bawl turin Lali chu a hnenah inpe lut ila, kan dam chhung ni zawng zawng hi Lali chu a khawngaihna kutah i hlan ang u. Pathianin a thu Kan za tan malsawm rawh se. Amen.